Red corner. Awle thlirtu zawng zawng te Mizo Global Net hmingin chibai kan buk cheu hei tun tumah hian a kan kawm tur hi Jonathana ani a USA awm mek ani ani hi kan kawm dawn a tin hei lehlamah hianin a pa pa ani a apu kan kawm bawk dawn ani a awmzia takah chuanin anmahni generation rawn kal zel an thlah chi kal zelah khan engtiang taka mi bik nge an nih tia kha rawn hrut deuh hlek kan duh avangin tunah hianin a pu pawh kan han sawm tel nghal a ni a. Engpawh ni se a hmasa berin Jonathana kan kawm tur ber hi a ni a, thil dang kan han zawh hmain tunah tak hian a tam zawk chuanin in hre tawh mai thei a, Jonathana hi khawi laia cheng nge ni a, a hmain khawi ang hian lo awm tawh thin tih te a pian leh khawi laiah nge lo a pian leh muna leh khawi lai nge sei len tawhna te tih kha hmasa berin kan han zawt hmasa phawt ang e. Awle, ka hming chu Jonathana Fanai a nia, tuna inhriat ang khanin ka pianna hi Vutbuakah ka piang a, chuanin kum 12 kan awm a, chumi hnuah Tahanah kum hnih kan awm a, chutarang chuanin hetah Malaysia ah khan thla sawm chuanin US ah khanin 2008 March thla khanin kan thleng a, chuan tun thleng hi kan la awm hrih a ni. Chai chak a ni a, ih tunah hian kan kawmna tur tak pawh infiamna lampangah hian Mi bik chhungkua an nih avangin tunah hianin kan kawm dawn a ni a. Tichuan unau engzat nge in nih tih kha min han hrilh leh thei em? Aw, unau hi mipa panga kan nia, hmeichhia pakhat kan zavaiin mi paruk kan ni. Um um um, a lawmawm hle mai chu chhungkua tha tak in ni tihna a nih chu. A nih chuan tunah hian hei ka ding lamah hianin a pu a awm reng mai a, a pu tang hianin a rei vak lo kan han zawt ang a, an chhungkua awm dan engtiang taka pasal tha lo ni tawh an ni em tih lai velah kha kan rawn zawt duh a chhan chu hei tunah hian Jonathana te a chhungkua kan hmuh reng reng hian an hmel te pawh hi a inang deuh vek mai a, chu mai a ni lova an pian te hi tha em em a, a hemi kawl phaiah hi chuanin kan Mizo te min ti hming tha tu kan tih ang chu an pa te atang reng reng tawh a kan lo hriat ve danah chuanin inchei lamah te leh ih ball pet ah te pawh ni se chung tiangin mi bik mi filawr bik nihna an nei zel mai an chelh zel mai a, an thlah kal zelah hian an chi hi a Pathianin mal a sawm bik em em mai tih kan hmu thei a. Chuvangin he thu ah hian vawiin ah hian kawmna kan nei duh a, a pa Jonathana pa te pawh ni se, a pa pa tang te, a pi pa tang te khatiang khanin eng eng ang chiah nge an lo ni tih kha kan han zawt dawn a ni. Hmasa in a pu hming hi amah in introduce na han nei se, a pu hi khawi apiang leh a hming hi tunge ni tih te amah in han sawi teh se khawngaihin. Aw a lawmawm e, hei zainah inkawmna tha tak mai kan nei a. Kan chanchin hi hriat tlak em em awm lo mahse tlem azawng chu awm ve tho va, chu chu fan ai ka nia. Tichuan ka pian leh muhna chu Mizoram Darzo khua nia, khutah chhim lamah chu chu kan pian leh muhna chu nia. Tin pi leh pu lam atangin kan sawi lawk ang a, ka thiannu Pari Thanpari pa hi kap zawn a nia, kap zawna pa hi Than kap kap thang ni ka hria a chiang chiah lo ani ani pawh hi ani chhungkua pawh hi mi chak mi huaisen pasal tha chhung atanga kan nu hi rawn piang chhuak ani ve a kap zawna pawh mi chak pasal tha savawm te nen pawh insual a savawm chiu hlum a sele te pawh lo kap kha tianga an hun lai chuan Tualcheng velah chuan amah hre lo hi an an tam vak lo va, hmingthang ve tak a nia. Tin, chumi fanu chu Pari hi a lo ni ta. Chuan ka pa pa ka han sawi leh lawk ang a, ka pa pa hi mi chak, mi huaisen pasal tha a ni ve tho in an sawi a. Chu chu Aizawl Bawrhsap hian Darzo Bangla nghak tur hian a thlang a. Amah hi a hmel tha a, tin a chak a huaisen bawk a. Chuvang chuan Aizawla Bawrhsap awm lai khan sap hian Aizawl Bangla nghak tur hian a thlang a. Tichuan, an khua hi i hetah hmar lampang Thenzawl vel ni mahse Darzoah hian an phei ta. Tah chuan Darzoah khan fa ten nei a, nupui pasal neih thlengin tikhan Darzo atangin keini pawh hi kan lo piang chhuak ta a ni. A lawmawm hle mai. A nih chuanin chu tunah hianin i fapa ah hianin e engtiang taka chak leh thiam te Nge lo piang chhuak tih kha kan zawt teng. Chutiang taka chak hmingthang an ni lova, amaherawh chu hei kan Mizo khawvel ti mai la Burma ram Mizo zingah hian chuan anmahni hun laiah chuan Mahluna Lalramhluna hi hre lo an tam lova, tlangpui thun an lo hria a. Chu chu ani hi football lamah te pawh thiam Viau lo leh chheh velah chuan hming lang pawl a lo nia. Tin, inchai lamah pawh hian kum 70 leh banchhawng daihah khan kum 70 niin palaiah pakhatna a rawn la a. Chuan a kum lehah khan Khampat Day-ah khan palianah pakhatna a rawn la leh a, khatiang khan infiamna a rawn chan chho a ni. Chutah chuan ani chu a rawn filawr chho ta zel tihna a ni maw? Aw, chuta tang chuan infiamna lampang hemi inchaina lamah hian a lut thuk ta deuh hlek a. Pu Thanzinga a rawn chhuak bawk a sipai atangin. Ani hnen atang hian Cher Rodinga, Kawlkula mite nen, Zoliana, Varpui mite nen hian Thanzinga hnenah khan engemaw chen a chhi khan chutianga inchai lampang chu rawn zir chho a nia. Tichuan inchainaah hian a awm a I incheina hunna a tawn chuan a tel deuh zel a, a tel hian chuan a vannei kan tih ang chu pakhatna a la deuh zel a, chutiang chuan incheina khawvelah hian Mizoramah chuan a zuk kal ve na a, i pakhatna zuk la zo lo va, a chhan chu tuna an hun lai Mizoram pakhatna kha I an inchei tho a, open. Amaherawh chu mahni uat puiah khan a chhuak bawk a, puai khatah khan hmun hi a chhuah avang khan ka hah lutuk a, chuvan chu ka che hlei thei lo a ti a. Vawi khat khami tum khat inkhelhna ah vawi hnih a bei a bei zawn nghal ni maw? Aw, mahni uat puiah a bei za a tichuan Mizoram champion kha champion ni tur khan a bei leh ta aw. Chu chawlh hun pawh nei mumal loin a bei leh nghal tihna ni maw? Chuvang chuan ka hah lutuk a ti. Engatinge chutianga i chhuah a ka ti a, i chak lo ka inring lo a, hneh ka inring tlat alawm mawle a ti. A ni tak chu. Nia, a ropui hle mai. A nih chuan fapa engzat nge i neih tih kha kan zawt leh lawk teng che. Fapa hi paruk ka nei a, fanu hi pali kan nei a, zavaiin sawm a nia. Amaherawhchu kan vanduai a. Pali hi an boral a, a naupang ber kum sawm kum 12 in a boral a, tichuan kum 25 mi niin Lalhuapzaua pa aw Lalhuapzaua hi thi vek a thi bawk a, khatiang khan thalai tak takin pali kan vui ta a ni. Aw a ni tak chu a nih chuanin i fapa te zingah hian tlema infiamna lama i filawr deuh te puma hluna chauh chu em ni awm? Aw a ni lo Ti mai ila, i a nau Lalramnghaka pawh hi infiamna lampangah hian a u chu tuk lo mahse inchaiah hian a chhuak ve thin tho va, a rawn tawn rem chan chuan inchai a chhuah hian chuan a u nena pakhatna leh pahnihna an nih loh vek pawhin amah chauha chhuah pawn pakhatna hi chu la ve fo thin. Chu taka chu nih chu thil ropui lai taka chu maw? Chutah chuan midang teh chutiang ang a thil dang ball petna lam angah te emaw inchhungkua ah mithiam mi follower bik te kha an awm in ka hria a, khang te kha tunge a nih tih kha. Lalhuap Zava hi a hun lai chuan Kalimio leh a chheh velah chuan hre lo an awm lo a, ani hi goal veng a nia. Tin Miune te Khayai te an kal chuan ani hi first goal li a ni reng a. Tichuan heng lai Tahan leh a chheh velah hian chuan khawchhung mai lo nih avang hian goal lak a nei that ve avang hian goal an ven tir lo va, i center ah hian an tlan tir thin a. Chu chu i football lamah chuan i taine pine ah a kal a. I Tainai pi neh pawh khan Tainai Taing selected tah pawh khan first 11 ah a zuk lut phak a maw. Chutiang chuan football ah hian kal thui deuh hlek a. Tin chumi nau kan naupang ber mipa zinga naupang ber Vanlalhruaia hi a unaute chu football lamah chuan a khum deuh vekin ka hria a. Kum under under 16 atang khan Burma selected ah a lut nghal a. Tichuan hetah under 20 kum 20 hnuai lam thleng khan Burma selected in a inkhel chho va. Mahse Burma hian khati lai khan club puitling a la ding lo va, Mizoram a chhuk thla a. Mizoram ah chuan Mizoram selected puitling khan an lo la a. Tichuan Vairam an zuk inkhel a, an zuk inkhel zawh chuan khutah Calcutta club hian an sawm a, tin Shillong club hian an rawn sawm bawk a. Tin khuti laia a chuk awmna te khan an pawh ni se Shillong ah hian awm zawk mai rawh a ti a, Shillong ah khan Ar Hima club a zuk zawm a. Tah chuan kum li a zuk awm a. Tichuan kum li awm chhung hian kum tin hian best keeper hi a rawn hmu ziah a, tichuan kum khat phei chu best footballer a rawn pe a, khatiang khan a zuk che tha viau a. Tichuan Sangchua Sanghni leh chho a, hetah Burma ah Nipiro club a rawn zawm leh a, chuan Nipiro club ah khan kum khat a awm hnuah khan aw ni Piro club ah pawh khan first goalie kha ni chho ta chuan a kum leh khan ni Piro ah a awm leh a chuta tang chuan Burma selected ah an rawn la kai leh ta Burma selected ah hian kum thum vel a awm ta amaherawh chu selected a inkhel hi a ka ti vak lo a hlawh hi club in min pe tho sia Burma selected an nih hian kan ha chuang bik emai. Ka peih tawh lo ve tia chuvang chuan club pah chauh khan a inkhel ta. Chu chu a lo hawng kha chhunchia khan anmahni kut hnuaia khatianga Burma selected te lo nih tak chu chu a lo hawn khan engati nge Burma selected i nia first guli i nia khatia i chawlh thut a rawn ti nghe nghe a maw khatia a ui ve em em a keini pawhin khel chhawn khel zawm zel se chu kan duh nan mahse amah khan Kan hah chuang bik em mai hlawh sang chuang lo club in hlawh min pe tho a ti deuh a kha kha a nih na takah chuan football ah chuan an unau zingah hian a thleng sang ber a ni. An unau zingah maw? A nih chuanin tunah hian Ma Hluna Ma Hluna khanin Tahan phai velah khanin i pakhatna kha heng lai khapat tih vel mai khanin a lakna te a nei em? Tahan ina chapchar kut an siam hian chuan Chu ka sawi ang khan an unau an tel leh an unau in pakhatna leh pahnihna hi an in la a, tin pakhat zawk zawk an tel chuan pakhatna kha an ni chho ve zel ta. Amaherawh chu Ma nghak ai hian Ma hluna hian lawmman a la tam zawk. A nih tak chu Ma nghaka leh Ma hluna te leh i fapa te midang footballer te an lo nia chu chung tiang avang chuan vawinia hianin in chi thlah chhungkua hi I chawimawi phu tlak in ni in ka hria a kan Zofa te khawvelah hian chuan hei chutiang i tupa te an tiang chu Jonathan-a te pawh i i fapa i fapa upa lampang ani Malhuna hi upa ber a upa ber fa lo ni tawh maw ani hi Jonathan-a hi ania chutiang chu lo ni ve leh a tichuan chu pi leh pu deuh atang tawh pawn a pasal tha khi tah han hriat chang ngawih ngawih te chu awm a marawh chu kan hun a tam a rei loh nana i khang kha engpawh ni se duh tawk phawt mai ila tichuan Uma Hluna te mi chak an lo nihna te Ma Nghaka te maw a an ni ho te leh midang footballer thiam tak tak te tiang khan fapa tha pui pui mai i nei a mahni ah pawh khan fiamthu deuh hlek a i in chi hi tha awm bik mang aw Pathian malsawm na in dawng bik a nih hi ka tia chutiang chuanin hei chhungkua ropui tak mai a kan nghilh loh tur a Mizo te record ropui tak mai zingah in tel phah in ka hria chuvangin chawimawi phu tlak ngawih ngawih ah ka ngai a engpawh ni se vawiin nia kan lawm tak meuh meuh a hei hun hlu tak mai min rawn pek avangin Jonathana hei i tupa lampang inchei lamah hianin ani pawh hi tiang hian Mahlunan fapa a rawn nei leh a tah chuanin amah ang tho mai fapa a rawn hring chhuak leh a chuvangin an kawm ve leng a ani hi a tleirawl Thaza mi chak tih takah a pa te atanga mi chak mi huaisen tih takah hei ani pawh hi US lampangah a zu zin vang vang a zu awm kan tih ang chu a zu awm vang vang a mahse hei lamah thawm ri a hriat tawh chuanin a rawn kal lovin a awm thei lova hei. Ani pawh tiang hianin Tahan lampangah inchaina leh infiamna a awm a nih chuan a rawn zin vang vang a kan ti tawh ang chu tawh maw? He lampang hi rawn zin kan ti tawh dawn a ni ang chu. Chutiang chuanin inchai lamah mi chak a ni ve tlat leh mai a ni. Hei an pa te atang tun kha kan chhui zo chiah a, ani pawh hi chutiang bawkin Tahanah hian pakhatna nihna rawn la mek a ni tlat mai a ni. Chuvangin a ropui kan ti a, ani hi kawmna kan nei duh a ni. A hmasa berin I nangmah hrim hrimah i pa te atanga khatiang anga chakna lo nei sa kan ti mai ang chu i mahnia interest deuh mai inchei lampanga lo kal mi an nih avang khan nangmah ah khan i thisen ah khan a rawn kal ve hrim hrim nge maw engtik hun lai vel atang khan nge I inchai infiam hi i rawn tui chhoh tih kha kan zawt hmasa phawt teng che. Aw kha ka hetah tahana kan awm lai kha chuanin hei infiamna kan hriat chu football chauh hi ni mai a, mahse khatah football pawn thiam chu ka nei chuang lo, ka tlema ka tlan chak deuh hlek vang khanin ka ti ve zeuh zeuh thian thiante karah mahse US kan thleng atang khanin ih US ah khanin pawl riat atang school ka kal tan a, khatah khanin chutah pawh infiamna awm tih ka hre lo. Keini kan kal tan avang hanin PE kha subject khatah ih infiamna hrang hrang kha ih ti lo ho tan hanin hmun khatah hanin subject khat tan khan min dah tawp a, khatah hanin kan coach pa hian kan saya pa hanin ka kut hian min min herh sak a infiam tur hianin tihian ka inbin ka inbin ka inbin chhuak a chuanin min pawm belh leh a kha awlsam tak khan ka chhuak mai kha ih inchei inchei hetah school ah hian incheina a awm nia i tel ve duai min tiak. Sap tawng ka la thiam lo kha tah khan tawng min leh sak tur khan kawl kan thiam pa kha min va koh sak a thian min leh sak a khan khatarang khanin ih kei in infiamna inchei te chu ka tan a chuan khamiah pawh khanin intlan siakna kha school kan kal hianin ih a hmasa berah American football a vawm chi kha khatiang kha season te te khan a awm a khami kha khami hnuah inchei a awm a inchei zawh hianin intlan siak te Khatiang kha kan ti thin a, khatarang khanin ih keimahni PE zingah khanin intlan siak khanin min tih tir a, khatah khan ka tlan chak ber avang khan khatarang pawh khanin a kum leh khan pawl kuah atang khanin kan coach te khanin kan sia te khan min tel tur khan min aw min thlang. Chu vawi leh khatah chutia in han inchei eh pakhatin a chutianga rawn khawih vel atang che khanin a inchei chi leh ti chi i ni i chak a ni tih kha an rawn hre nghal mai a nia chu nangmah hrim hrimah pawh exer leh engemaw i lak hma pawn i pian phung hrim hrimah chak chi ah i pa te atanga chi thlah atang kan ti mai dawn em mi chung tianga chak chi ve hrim hrim chu in ang riau mai in ka thei a chuvangin nia i danglam danglam tak chu in nei a ni. Chuvangin hemi lai takah hianin nangmah hrim hrim i i pa te ang zelin chu i pa te pawh kha tun kan in kan in zawh zawh chiah ang khan nehna emaw pakhatna emaw han rawn nei chho zel a, nang pawhin chu i han tel lut dek dek a, pakhatna nihna i rawn hauh nghal ta zel mai ni maw? Aw, vanneihna zarah ten ka Tawng i hei hausatna te tiang kha ka dil a, ka dil ber chu Pathian hian ka dil ber chu chakna leh finna hei ka dil ka dil reng thin ni. Kha khatah khan keimah chakna ni loin Pathianin chakna min pe a nih in ka ring ka hria a keimah maw? E a ropui hle mai thil dil chu a Pathianin chu chu a pe ngei che nih pawh a rinawm Nia, i nangmah a khatiang anga i i rawn inzir chhoh khanin enge Tahan lampangah hianin rawn inchei chakna i nei nge engtiang takin nge kutah zirna i neih tih kha inchei lampangah kha min han hrilh leh lawk teh. Aw, tihian high school kan kal khan high school kha pawl kua atangin pawl 12 thleng kha high school nia inchei kha kan ti char char a. Chuanin khata sawt lamah chuanin hei midum te, sap te, Spanish te, Asian a then an tel a khatiang kha kan inchei thin. Na 2013 kha YouTube ah hian ka en a inchei kha tel ve hi ka chak em em a mahse pawisa kan nei bawk si lo citizen kan la nei bawk si lo khatiang hun lai kha chuanin chakna chauh khanin ka awm thin a chuanin hetah high school kan rawn zo a tihian hna Pathian zarah hna te kan rawn thawk a tihian citizen te kan nia chapchar kut awm leh dawn an tia chutah inchei te an awm dawn a ni tih khan ka hriat khanin keimah khan Ka phur em em a, a chhan chu sut lamah chuanin hnam dang ringawt ngawt kha kan inchei pui ta, chuanin hetah chuanin mahni Mizo pa Mizo pui ngei chei kha ka chak a, ka pa hnenah pawhin ka sawi thin a, ka pa hi tihian inchei kha ka infiam pui thin a, khatah khan Mizo pa ngei hi chei ve ka chak ka ti a, khatah khan keimah ka rawn inbuatsaih. A nih chu. I pa a nih leh i pa nena i inchaipui i pa chuan a tih dan te, thil awm dan te a zirtir ve che tihna em mi? School atang ka tih thin tawh vang kha chuanin keimah keimah ka pa te hun laia mi leh keimahni kan thiamna kha chu hetah inthlau tak a ni. Aw chuti zawk maw? Ka pa kha Ka pa chuanin pahnih khat vel chu ei in man vel maw an hun lai an tih dang chin thin kha chu min hrilh. Mahse keini kha chuanin a thla tel khanin ni tin kha. A i pa te hriat aiin in hriatna a thuk zawk fe tihna a ni maw? Hriatna kha chuanin a thuk mahse an hun lai leh kan hun lai kha intehkhin tur kha chuanin an mahni kha chu an chak zawk ang ka pa te hun lai kha chuan maw. Ani chuan chu inchei thawm ri vel i chak em em a i rawn kal a i rawn kal khanin tunge i chei hmasak ber helaiah tahan ah. Aaa tui ngo a mi ania a hming kha umm ka hre chiah tawh lo. Champion a mi? Aaa champion ni lo. Aw chutah chuan i hne em? Aw ka hne a. Chuanin a pahnihna khanin Sanga kan thianpa Sang nen hian kan inkhel a, khami kha quarter final nia chuanin ih semi final ah khanin ka nana kan unaupa kan u keini ah chuan u daih a ani nen khan kan inkhel a, chumi hnuah khanin final kha u Romawi nen kan inkhel. Tah chuanin hnehna i chang zel ange? Aw Pathian zarah hnehna Kha ka chang ta, khami kan infiam chap nikum chap char kut ah kha chuan. A nih chu. A nih chuanin i nia zawh tunlaiah ti mai ang han tunlai han ti ila inchei ni a lo thlen hi chuanin a mi tam tak ti ti te hi kan lo hre ve thin a. Hei champion tah han champion an ti mai ang chu helama champion Romawia kha hemi champion mek lai kha i rawn hneh sawh viau hmel mai a awm danah chuan ah Jonathana hi a chak viau mai maw ni aw enge ah enge a ei bik tih khawp tur a chak khanin i rawn hneh sawh khanin ka hria chu chu thenkhat ten ka lai kha tan zawh duh te chu mawi lo ni suh sela i i khelh danah amah ah khanin a harsa Sa ve tak tak em tih ang chi, mi in a tang tak tak lo nia nga a hnehsawh em mai tih ang chi te pawh kha thawm ri va a awm a. Ka lai velah khan nangmah in i khelh dan atang khan i hre chiang ber anga nang pawh kha i tang ve viau em ani pawh kha a tang ve em tih lai vel kha min han hrilh leh teh. Aw i kha kha inbiak remna chu a awm lo a. Chuan kan infiam pawh khanin kei hi chuanin infiamna hi chu a lem pawn a tak pawnin ka tha ka nei tawp hian tha ka nei ang tawp hian kei ka tang vek zel ni intihhlimna infiam hi ka nuam ka tih hrim hrim avang hianin keimah chuan kan inchei kha chuan ka thei tawp chu ka chhuah mahse u Romawi kha chuanin engtin nge min chei ve dan kha chu ka va hriatpui ta lova i keimah keimah atang kha chuan ka thei tawp kha chu ka chhuah a ni. A lawmawm hle mai a nih chuan theih tawp chhuahin i i va bei ve tihna a nia chuvangin amah lamah pawh khan harsa tih ve deuhna te i nei em? Aw a chang kha chuanin hei heti lam heti lama ah chak leh sawt lam chak dan kha chuan ang lova Hetamah chuan an khawng ta em em a. Helamah maw? Aw, helamah chuan kha vang khanin a then chu an har chu awm ve tho. Nia, khalai vel taka kha zawh chu u chak awm khawp mai ni chenah khan ka zawt ang che ka ti a. Khulam sap ram lamah i mi chai te kha an lian em, an chak em, engtiang anga lian te nge ni lo chai tawh thin tih kha. Aw, salamah kha chuanin hemi inelna takah hi chuanin keimahni hianin weight division te te kha kan nei a. Mahni weight pui zel. Aw, weight pui zel kha. Pawn nga ai an tam thei lo. Tehkhin nana mipa ah chuanin pawn 500 atang an tan a, 500, 12, 120, 120 tiang khanin kei kha ka school high school ka kal lai khan 28 hi ka nia ka pawn kha. Mahse ka inchei tak kha chu 32 hi ka chei a, mahse midang khanin 32 ai khan an tam thei lo. Kha kha kan inchei dan chu a ni. Chuan ka i Pathian ka nachan ka sawi ang khanin Pathian hnenah chakna Tha chakna hi ka dil ka dil thin avang hianin ka inchei te pawh hian anmahni pawn min rawn hrilh tho a, an saia te pawh hianin a chei zawng zawngah chuan i la chak ber a ni tih hian min rawn min rawn fak ve thin a ni Solomon pawh. A nih chu a ropui hle mai. Chu tun khan i rawn sawi a, an chak helama mite chu an khawng i tih lai taka kha i an thiam loh vangin an chak ve an chak khawng nge nia tih lai vel te kha han khawng han tih khan maw i nia khu lam ang takin I training na tha pawh an nei lo pawh a ni maithei a, lai velah khan i an chak ve hrim hrim nge a thiam a nge kan tiang a kawng hmanga kha an hre vak lo i ti ngem i ti em tih lai velah kha. Aw chuan khami ka rawn hnung lam kha ka rawn tawl hret anga khami chapchar kut youtube a ka en ah khanin kuat kha a tam lo lutuk a ni Mizo pa inchei ah hian an awm lai hetia an an in man bet a bungbu in an an hnung zang te khatian an awm khanin tih dan tur kha ti hian ti se aw ka rilru khan ka lo ka lo ti thin ni. Keimah khatiang hun lai kha chuan theih ni se han han inzirtir ila Mizo Mizo te inchei pawh hi Tahan lam inchei pawh hi ih hei aiin hmuhnawm in ih mipui pawn kan lawm kan lawm kan lawm viau ang tih kha ka lo beih ka rilru khan a lo awm ve reng. Um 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 ni e an inchei dan atangin inchei dan mumal kawng ah an hriat tam loh em avang khan chuti chuan kha Chuan khan i rilru in i lo suang tawh nasa a, i i chakna ah pawh nasa takin a lo lut nasa tawh tihna ania, a lawmawm lutuk a. Chak chu an chak hlawm khawp mai mah kha chu an hre zau lutuk lo. Chuan tunah phei chuan skill kha an nei vak lo tihna ani tawh, skill kha an nei vak lo a, tah chuanin a chak chuan chak a ve a tharum an nei ve tihna ani tawh. Ani chu ani chuan nakinah kha kha hei thlirtu te an mi te pawh tah hana inchei chak tak tak te pawh nangmah i fan te pawh an awm teuh dawn a, aah nangmah lawmtu tak tak inchei lama tui mi te pawhin ah engtiang angin nge skill ti se tha emaw zir sela tha tih ang vel kha a tawp lamah sawi kan tum ang a. Chuan tunah hianin i hei Pingkhung Centenary khan i rawn kal leh ta a, Pingkhung Centenary ah pawh khanin i nangma ah pakhat Mizoram palian i chai kha khami ah kha chu ti mai ang ani kha chu lian em mai a ti mai ang maw a ngaihna awm lo hrim hrim ta khami ni lo mahni level puiah chuan pakhat na i rawn la leh kei chuan pakhat na la tho ah che ka ngai a ni awmzia chu mahni level theuh theuh ah chuan maw kha Mizoram atanga rawn kal Lawmkima te pawh kha ani pawh kha i rawn hne a, ani pawh khu lamah chuan thiam ve tak chu a nih hmel a, chuvangin a chak pawh a chak viau mai thei a, khalai bawr velah khan an pahnih i khelhna chungchangah leh midang i khelhna chungchangah khan a ngaihnawm zual deuh hlek tura kan hriat deuh laia chu Mizoram lam atanga rawn kal kan unaute Lawmkima leh Sanga te inbeihna chungchang kha tawi te in han inzawt ila. A ni i a hmasa in a lawmkima i beihna ah khanin engtiangin nge amah ah khanin thiam i ti em a skill tuna i sap ramah chuanin maw kha tuna i sawi ang khan skill tam tak an nei ta a an thiam ta em em a tichuan Tahan a mite erawh hi chu an thiam vak lo a maw an tharum an nei tih ah khan enge lawmkima kha a skill tih kha min han hrilh thei em? Aw kha kha ka infiam tak hi chuanin ka lo ngaihtuah lo a, keimah hei kan infi ka fiampui te ah chauh hian ka rilru zawng zawng kha ka pe thin a, khatah khanin ih kan keimahni kan kuat tak tak kha chu hetah han ah hi chuan kan hmang thei lo a, chhan chu eng mark in pek dan khan ang lo vang khanin tlem a zawng chauh kha kan hmang thei a chuanin chuan kan unaupa Lawmkima pawh kha keimah hmuh danah chuanin ei kuat kha ani pawn hriat chu a hre ve tho ang nimahse tam lutuk khan a hmang thei bik loin ka hria keimah hetah video ka han thlir nawlh leh khan maw keimah pawh khanin tih dan tur kha chu a awm teuh nimahse a zawng zawng kha ka hmang thei lo. Helama dan an neih kha, helama dan an neih leh helama i khu lama in dan neih ang chi te pawh kha an an loh vangin khati khan lo va hmang ringawt la, a dan tangkaina awm dawn chuang si lo a tihna lai vel a ni maw? A nih chuanin i enge tha zawng zawngin in inbeih in chauh hmel tah khan i chau ve reng reng em? Tian zawt teng che. Keimah tak kha chu i ka rin ai kha chuan ka chau lo. Chauh chu ka chau em em lo. Khelh harsa i ti em? Enge midang te nen midang i khelh ho te ti mai ang maw? Te nen te a in ang lo nge tun tuma i rawn kal hianin ani kha khelh a harsa ve deuh ber nge ni a nge kha aia khelh harsa te an awm em tih vel lai kha. Chapchar kut ah khanin i Sanga leh Kanana kan upa kha an tha an nei bawk a chuanin Sanga kha kuat chu a nei ve tho. Chuanin tun tun Centenary aimah khanin chapchar kut hun lai kha ka chau zawk keimah chuan. A chhan chu khatah khanin a ni dawn khanin i ka khua te sik a, ka pu phei chuanin ti lo mai rawh tia hei ka kua te tawngkam mawi lo ni loin ka kua te khan min zut a, chapchar kut ni khat. Tan hma khanin hetah vawi sawm vel ka va inthiar a, min zut char char engmah ka ei thei lo. Ka pu pai chuan kal lo mai turin min tia, mahse kei khanin ka duh bik lo a, infiam turin ka lo kal a, Mizo pa te chei chakna na na chu ih chei loh chuan ka haw dawn lo ka tia, dam lo chung chung khan ka va ka va kal a, tiang khan a ni hnih kha chu chaw chaw pawh ka ei mang lo, a ni thumna tang chiah khan chaw ka ei thei tan a. Mahse tunah tuna ka rawn kal pawh hi ih Christmas ka hmang chak avang khanin ka rawn kal hma ta a, tahan heta ka rawn kal hnu khanin exer chu tlem azawng kha kal la a, mahse ka chhunzawm tur a vah hi nuam ka ti em em vang hian ka vak zung zung mai a, khatah khanin inah pawhin ka awm ngai lo a, khatah khanin hei ka tha kha sawta ka awm lai ai khanin ih tlemin ka tla hniam aw ka tla hniam. Ani chu ani chuanin kha ih lawmkima kha chuanin ah ka rawn exer ka rawn la tam vak lo tikah ani pawh kha ka kawm ve nah khan maw ah exer pawh kha ka lo in ring em em lo a hei chapchar kut vel ka rawn kal leh chuanin ah hneh ngei ka tum ang a han ti a Jonathan-a pawh maw tun tum khan hneh lo che kha nia chuvangin ani pawh hneh ngei tur enge tun tum chapchar kut rawn kal rawn thleng turah hian nangmah lamah i rawn kal thei dawn em dawn lo em tih lai velah kha min han then leh thei em? Aw rawn kal chu chauh awm viau nan mahse tun tun kum chapchar kut hi chu ka hman theih ka ring lo a chhan chu hei ka let leh kha hun tep tawh a rawn ka let anga rawn let leh tur kha chuanin a inhnaih em avang khanin aw hun a awm tawh lo a mahse Pathianin rem a ti nih chuanin Na kum chap char kut ah kei rawn phei thei ngei chu ka tum ang. Keimah pawh fitness ah pawh ka lo in la thang a tun aiin nasa zawkin chuanin helamah i unaupa Lawmkiwa pawh kha ani pawh kha tha deuhin lo in in fit turin maw engmah i engtinge tiang i chhuan lam awm miah loh turin aw keimahni khan kan in ring sa dawn a ni. A referee a referee te pawh tha tawk. An nei anga a hmuhnawm dawn hle mai nih chuanin kha mipui thlirtute lam atangin hetah Jonathana mi chak chai en tawh kha a ni a, ani pawh kha interview kan nei ka kawm tawh na khanin e chapchar kut rawn thleng leh turah chuan hneh ngei ka tum ang Jonathana chu kei pawh ka rawn in exer pawh ka rawn la nasa ang a ti a maw nia chu nangmahna i sawi ang ngei chuan ani lawmkima pawn lo hmuh an lo thlir ngei anga thianpa lawmkima tanah pawh Exer tha zawk lo lak a, a tun tun tum chapchar kut ah chuanin ani a hawng thla dawn si a, hmu dawn si lo a. Damte Pathian zara kan awm chuan nakum chapchar kut ah inhmuhkhawm tum leh ila, Pathian khawina zara damte in inhmukhawm leh tur a ngai la chu hunah chuan chumi hunah chuan chapchar kut inchei ropui tak mai leh hmuhnawm tak mai mipui ten thlir tur hmuh tur kan nei dawn tihna a nih chu ta rawh maw a lo Chuanin hei hetia infiamna hi chuanin ih in cho ni lovin keimahnia in er ni lovin in el na a nih vang khan kan in el ang a, kan hneh pawn ih kan bei zel tur ni. Khatah khanin tlawm la lovin hei inhuatna awm loin maw sportman tak khanin kan infiam zel theih kha chuan a tha ngawt ang en nawm dawn. A dik lutuk ringawt chu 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 ih Sport ah chuan chu rilru chu ken tur a ni ta. Hei infiam mi tam tak footballer te pawh i enge thinchhe deuh te leh a thin eng emaw deuh te hian lo awm ve thin a. Khang tih ang velah khan kan hne emaw hne lo emaw hei hi chu in unauna keimahni i engtiang kan tih ang kan Zofate zinga in hming thatna tur leh in chakna te in lan chhuah tirna leh mipui hmuhnawm tur atana in history ropui tak tur te a nih avangin mawi hnai taka rilru thianghlim taka Kristian kan nih angin ah ka tiang anga a in cho tunei sawi ang khan in cho zawng leh engemaw zawng ni lova ah ih mawi tak leh chak tak leh maw nalh taka han in han in chei zah zah kha ka han hmu chak a nih chu awmzia chu maw a ni e i sawi dik khawp mai a nih chuan ih tunah hianin US lampang chu kir leh mai i tum si a enge tunah hian han sawi ta naupang ah mi tam tak chuanin ih an hria cheng a nupui la nei lo ngei mai niin kan hria a hei thirtute pawh hian an hre chak mai thei a thil pakhat kan han ih khilai duh a awm a enge tih chuan tunah hian i nangmah hian vacancy te awm em nge Luah lai di te an awm em tih lai vel kha min hrilh lawk teh. Tunah tak chuan ngaihzawng chu ka nei lo. Eh. Chuanin a hma chuan a lo awm ve tawh thin tih a ni maw? Aw, thin. A tha a tha, a lo awm lutuk e. Anih chuanin tiang anga nasa in nge i lo in train tawh reng reng helaia Tahana i rawn kal hma hian Tahana. i rawn kal hma hian inchei tur tih i hria a, inchei tur tih hria a rawn kal nge i nih a, i rawn kal lai tak a nih lai i rawn kal laiin inchei a lo awm zawk. Aw, ka hriat chu i chapchar kut ka rawn hman la tang khanin a awm dawn ni tih kha chu an sawi a, chuanin ka han Christmas hmang phah khanin a theih chuan ka ti a, mahse chutah ka inpuahchah dan chu High school tang khan infiam mi ka nih vang khan exer hi chu ka ti reng a, chuanin high school kan zawh kha chuan inchei a hran pah kha chuan ka ti em em tawh lo, kan ti tawh lo ang chu ni mai mahse gym ah hi chuan regular deuh takin ka kal thin a, i fitness kha chu umm ka ka tla hniam em em lo mahse hetia hna kan thawh tan tang chuanin kan chauh em avang khanin Hna puitlingah gym kha kan dah lo a, hna kha i pakhatna kan dah kha tia kan tih vang khanin a hma ang em em kha chuanin Gym lam kha a zawng zawngin in va dah thei tawh lo va, hna lam in lakna tak avangin tawh maw nia hriat ka hrethiam e. Anih chuan hei i tunah khanin i a tawp lo hian an hnai anga I i fan te leh tu tu emaw thu han hrilh tur kan han sawi chho ang a, chutah chuan hei thlirtu ah Mizo khawvel ten an han thlir dawn che a ni a, hei tah han phai leh chheh vel in ti teng a bik takin keini kawl phai Zofa te tanah hianin hei chapchar kut ah kut ni leh vang thla kan tih ang chiah te hianin concert te A awm a, concert leh inchaina te, inkut buan te, tiang khan inpaih te, hrui inpawh te, tiang chi infiamna chi hrang hrang te nen khanin chu i hei thawmri vak an han hriat ah danah chuan ah in music lampang chauh hi concert lampang chauh te hi awm sela tha nga tiang chi te leh ah inchei lampang hi chu awm lo se infiam lampang hi chu awm lo se tih ang chi te pawh kha A, hei hruaitute lam atang te pawh hian a awm deuh tih ang chi te ka hria a, enge khalai velah khanin i ngaihdan keimah ah mai mai ah chuan pakhat kan sawi lawk ang a, i hemi chapchar kut leh inchei tih ang chi te hi chu kal kawp tlat inthen thei lo tur angah hian kei chuan ka lo ngai ve a, kan naupan tet te atang khan ti ve mai ang kan hriat chinah chuan inchei kha chu a awm sel mai a. Chapchar kut ah chuan maw khang lai velah khan enge i hmuh dan? Hei chapchar kut ah hi chuan kei keima lo hriat ve dan kha chuan inchei hi chu a main sport berah khan ka lo ngai ta a. Awm ngei ngei tur maw? Ngei ngei tur khanin zai lampang ai khanin chuanin hei tehkhian ah tunah infiamna kan tih chuanin a infiam mite pawh khanin an infiam dawn a mawi lo zawng ni lo ta se ruihtheih thil an lo lo ti ta a. Zuh leh hmuam ti te ho pawn maw? Khatiang khanin an infiam dawn chuanin an lo in sum deuh hlek a, a hma ai khanin infiam hnaih ah kha chuan khatiang hun te pawh khan hei rei lo te an lo hnaih tan an taksa atan khan a hrisel dawn a ni. Chu chu keima ngaih dan ve mai mai chuanin inchei hi chu awm reng thei se infiamna maw? Chuanin keimahni kan inpawh dan hi ih kan in in kan infiam chuanin sawt lamah pawh infiam mite chu unau ang tak takin kan in en thin. Chuvang chuanin hetia thian mai mai ai hianin infiam mite inthianna hi a hlu zawk a, a thuk zawk a. Chuvang chuanin chapchar kut apiang hi chuan inchei hi awm reng thei se keimah chuan tha viau ang tih hi ka ngaihtuah. Ni e, a dik khawp mai chu chu i hetah Chi hnihin a awm thei ta. Hetah kan hruaitute ti mai ang MWO, LWO pawh lo ni se ti mai maw? An ni ho lam atang te pawh hruaitute lam atang khanin i sport lampang ah kal ni lo tiang chu kal mi lo deuh te leh music leh huai huai lampang Sport lampang aia a lo ngai sang chin deuh te pawh kha an lo awm mai thei a. Nia khang lai velah khanin kan thusawi kan tih tih chu a pawimawh ang reng khawp mai a, sport mite tan a hran pa liau liau in i mihring hi kan duh zawngin ang lo tih hi hre reng ila tha ka tia. Chulai chuan i line khat chauh kal lo hian mipui a huap zau zawng zawk maw a mi pakhat chauh tui zawng a kal loin hetah chu chuan heti zawng hi a tui zawng a hei pawh hi ti zawng hi tui zawng a ni tih khan Mizo kut ni vang thla ah chuan kan tui dan chi hrang hrang te kha belh khawm a tih khawm a chumi ni ah chuan hlim leh lawm taka maw kan tuina zawn theuh a i kal kal khawm thei tur khan an tiang chu tunah thenkhat chu inchei awm dawn lo chuan kal peih lo te pawh an awm dawn a maw a concert ringawt a a zu rui leh lam leh a engemaw huai huai peih chauh khan kal dawn a mahse Hetah sport mi te kha tam tak an lo awm dawn a ni. Sport inkhelhna lampanga tui te pawh kha kan Zofa Tahan Zofa te, Kawlphai Zofa te Kan han in support chhohna tur atanah hian zai leh zu ruia lam dual dual ringawt va support lo khan maw hriselna lam sport lampang kal tura kan Zofatena he sport lampang inchai lampang te leh i hmuhnawm tak tak mai hruaitute hian kan kalphungah hian rawn up chho zawk se, rawn back up chho zawk se maw? Lo lo chak lo ang chenga i hei tahan lam incheina hian keima ngaihtuah ve dan mai mai ah chuanin dan hi tlemin sang deuh lek zel se tikhian ana inhneh dan Mizo inchei ah kha chuanin vawi sawm chhiar kha ania saw lamah chuan kan dar pahnih hian a hneh a dai chuan kha kha hnehna tawp ania mahse kha kha chu i Mizo tahan hei keimahni level ah chuanin i vawi sawm inbawh bek kha chu la awm se chuanin mark inpek dan kha international level deuh hlakin kal thei se tun ai hianin update ve deuh zel ila maw tun ai hianin i keimahni infiam mi te pawhin kan hmasawn anga kuat te hi kan zawng dawn ni tih hi keimah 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 chuan kha kha ka ngaih ve dan nia. Ni e i sawi duh dan chu ka hrethiam tunah nang chu a tui mi ni vang khanin khalai takah khanin sport lampanga kan i pu te ho kaihhruai dan ngawr ngawr ang lo deuh khan kal ta ila chutah chuanin i skill chi hrang hrang kha kan rawn ngaihtuah chhuak anga hmuhnawm tur thamin Zofa te zingah pawh inchei thiam tak tak kha kan rawn chhuak chho dawn a ni tih kha. Chuan tlema zawng hei ka i ka ka han zirtir hianin a tam a tam a tam zawk hian an sawi an sawi chu te el pawk an ti mai thin a kei chuan ka hre chiah lo a khatiang kha an hmang tlangpuiin ka hria kha khami chauh loh pawh incheiah hianin kuat tam tak a awm a chung te pawh chu i hei kan in kan kan zawng Kan daih tur hianin a awm thei dawn ni Mizo infiamna ah hianin. Ni e, a dik khawp mai chu chu tun tuma kan sawi ah chuanin kei pawh hlauhawm tam tak ka nei a, hei kan inkawmna eng atang khan enge eng thil tha nge tih kha thlirtute pawn an lo hmuhin kan lo hre chho zel dawn a, chung chu media kaltlanga i changkangna hmasawhna tam tak kan tihchhuah ve theih te a lo ni a, tunah hianin Zofate changkangna tur atanah hian A zai leh lam te, cherokan te, kan hnam zia rang pho chhuahna mawi tak tak te hi a tha em em rualin sport mite tam tak an awm a ni. Sport lama tui tak tam tak, tui deuh deuh tam tak kan Zofate zingah hian an awm a, sport lamah te hian health, hriselna lampang te hi i ngai pawimawh ang u tih kha i a kar lakah khanin ka rawn sawi tel duh a. Tin hei concert te hi a tha lo ve tihna ni lam ni lovin concert kan neih chuan zu rui in turin kan in ko tam a zu va in rawh va tihna ang deuh thaw hianin mipui hi kan va in chher zawk ni hian ka hria. Sport lama nih vaih kha chuan sport lama thangthar rawn chhuak te khanin a inchei lut chak ten engtiangin nge i ka chak ka chak ve ang zuk leh hmuamah ka insum a ngai ni tih te maw khangah khan thatna leh chakna tam tak kha a keng tel zawk a ni tih kha hriat a, thil dang erawh kha chu va i hnawl chuang lovin concert lam leh zai te a awm rualin sport lampang hi a bik takin Mizoram lam te nen te pawh ni se hei ai nasa zawk hian intlawh pawh tawn ila unau tawnna hi siam chhuak chho ila tih kha kar lakah kei pawn i media hmangin khan rawn sawi tel ve bawk a ni. A lawmawm khawp i mi chak tak mai inchei chak leh hmeltha leh pian nalh USA a awm a vacancy la awm mek mai kan han kawm a ni a ti khan a rawn interview thei e tih kha kan han Mizo Global Net lam atang kan han sawi a ni pah a ni. Chuanin a tawp ber atana hei i fan te leh thlirtu te mi tam tak i thian tha te tana i chah duh te leh i inchei mi te nakina i chapchar kut a i rawn kal leh huna a lo thlir ve tu, lo inbuatsaih tu tur te tana pawh ni se thu han hnut chiah leh thu han hrilh duh te i nei em? Aw. Ha i min lo tanpui tu te zawng zawng leh heta min rawn ka infiamna te min rawn hlutpui tu te zawng zawng kha inchungah lawmthu ka sawi a chuanin hun lo kal leh zel turah pawh Min hlutpui zel turin ka sawm chauh a, chuanin thian leh rual te pawh ni se, infiam infiam ni te tan pawn kan zuk leh hmuam hi kan taksa tan a chak lo va, a tan tirah chuan kan chak ang a, mahse a hnuah hian kan dawl rei dawn lo ni tih kha i lo hre theuh ila, chuvang chuanin vawikhat leh vawi leh vawi leh khata kan nghei thei lo ni pawn zawi zawiin kan nghei nghei tum ila, kan infiamna ah pawh tun ai hianin kan chak ang a, mipui tan pawn ennawmin ennawm leh thlirnawm a lo ni. Theih ka beisei a ni. In zavaiin inchungah lawmthu ka sawi e. Kan lawm lutuk e. Mizo Global Net thlirtu zawng zawng te chibai ule. Kan lawm e, chibai le.